Pu Speaker, min rawn en tho in ka hria a, kan sawi dawn ve leh lehlam in sawi se an rawn ti a, i duh tawk mai ang u kan tih leh i sawi zawm ang u an ti bawk sia, engtin nge mawni kan awm dawn le Pu Speaker le. I sawi zawm ang u tih kha kan thutlukna a ni e. Nia Pu Deputy Speaker sawi tam ka tum lo va, keini kan. Mla zawm tak. In sawm ang. Aw Pu Deputy Speaker. Bawk si a, i ti buai thlak si ta lo. Pu Deputy Speaker ka lawm e. Nia keini ang a first timer tan chuan i kan house kan thukhela hi ka lo buai nak mai a. A chhan chu he house hi political game khelh nan kan hmang deuh ni hian ka hria. A case a han ngaihtuah chuan thil ho te a ni. A dik tak chuan ram lei duh an awm a, kha ram lei duh te khan ram an rawn zawng a, ram neituin e hei ram ka nei e a ti a. Chuan a ram neitu kha commission pakhat awmin a lei duhtute nen a ram neitute nen an indawr a, tikhan a kal ta a, an hlawh zat tur pawh kha a man an tel zat tur pawh kha tihfel thlap a ni mai a ni. Tichuan dan hmangin power of attorney te hmangin chuti zat chu Nangin i chang ang a, chuti zat chu keiin ka chang ang, intiin a indawr thlap a. Tichuan a ret a pawh sorkar ina a fix khami ret khan an inrem a, an inlei ta a ni. Chuti lai te chu han kalpui han kalpui dawn pawh ni ila, enge khatah khan thil sual em em awm le tih kha kei ka rilruah zawn a awm a. Amaherawh chu khami karah khan inrawlh Awm niin kan inringhlel tawn a ti mai ang. Sorkar hmasa leh tun sorkar hi. Ngawi rawh aw lawk aw, kan han inthlak lawk nge. Chhunzawm rawh le. Aw le, Pu Speaker, ka lawm e. Chumi kan inrinhlel tawnnaah chuan mipuiah thu kan theh darh a. He thu hi media pawh darh viau tawh Pu Speaker. A hre lo pawh kan awm tawh lo vang. Chutih rualin private member resolution a rawn lut ta si a. Nia a rawn pu luttu khan min lo hrethiam se a thua hi enge vawiinah ni leng leng kan chai a tul vak tawh mi le tih hi kei ka rilruah a awm a. Amaherawh chu chutah chuan game kan khel duh ni hmiang ka ti deuh mai a, keimah mimal thil rilru takin kan game khela hi mipuiin min lo thlir se, kan thusawi hi lehlam thusawi tilam thusawi hi mipuiin min lo thlir se tih kan duh deuh vang niin ka hria a. A resolution ah khan i kan inkalh lo. Chak takin chhui ni rawh se tia kha a resolution piah lamah i ding lama thu te hian Pu Speaker, chak takin chhui ni rawh se tih kha belh kan duh zawk mah a ni. Chutiang a nih tawh hnu enge tih laia kha a dik tak chuan kan game kan khel a ni lo maw ka rawn tihna lai hi Pu Speaker han sawifiah ka duh deuh. A resolution rawn pu lut tuina a sawi bak kha tunge rawn sawi chuang? A sawitu piang khan kan kual kan kual a nileng tlai lam a ni der tawh. Chutih rualin i ding lama mite pawn kan sawi a, kan leader, house leader pawn a a sawi bak kha enge sawi tawh ei tunge thil thar rawn sawi awm chuang? A khati lai kha a ni. Mipuiah hian game i khel lo lutuk lo teng u, mipui hian chiang thawk khatin ka hria. Tunah hian a ball a hi CBI kut chhui turin a awm a, Lok Ayutta chhui turin a awm a, CVO ah pawh lut tawh. Khatiang a nih tawh chuan ngaih ngaihchana heta kan rinhlelh eng emaw lo inrawlh an awm chuan khang kha man tur a ni mai dawn lo a mi? Khang ho chungah khan action lak tur a ni mai dawn lo a mi? Kan sawina kan uar lutuk a Pu Speaker, hei hi i hua u tih ten khaw tur ten kan inzirtir a, a hlawkpuitu te pawh hi chhui ang u tih kha kha chu vawiinah hian sawi a ngai tawh lo, a kal vek mai. Chutih rualin chhuih chhuah ngei ni rawh se tih pawh kha Sawi sawi pawh a tul tawh ami ka ti deuh a Pu Speaker. A lut tawh a, case a kal tawh a, an chhui anga a in nam hnawih hnawih kha chu a rawn lang mai dawn a, kha ber kha kan duh tlang a ni lo ami. Amaherawh chu nia junior kan first timer te kan ni bawk a, he house hi politics game khelh nana kan hmang dawn a nih chuan khati zawng khan kan rawn kal chho ve dawn te pawh a ngam a rawh chu kei chu he house hi hemi atan hian i phal lo teh ang u tiin Pu Speaker ka in ngen duh a ni. Chuvang chuan kan lungrual a, a tir atang khan kei chu pass daih tawh ila kan inthlawp tlang a tih kha ama erawh chu game kan khel kual kan khel kual a, dar nga kan pel tawh a. Kei phei chu Pu Speaker kan inkhawm zan a nia, kar hmasa khan inkhawm thulh khawpin ka awm tawh a, zan in hi chu inkhawm thulh ngam chi pawh ka ni tawh lo tih laia kha min lo hriat sak ta la. Heti hian i nia thil hi rinhlelh na hi kan intuh thin niin ka hria kan politics game khelna ah hian Pu Speaker. Ringhlel turin kan inti a, hei hi a ni kan tih pawn mipuiah ringhlelin a heti zawng hian a ni tih he game kan khelh hi chu awm tawh lo se ka duh khawp mai. Thil nih dan dik tak hi kan face chho mai dawn alawm, a rawn lang mai dawn alawm. Chuti karah kan sawi kual kan sawi kual a, a tira thu awm kha vawiin hian engmah sawi fiah thiam kan awm chuang lo, a ngai bawk a ni kan luh leh ni. Chuti lai chu Pu Speaker, member te pawn ka inngen duh chu kan senior te in awm a, he house hi mipuiah political game khelh nan kan hmang dawn a nih chuan i min hrilh law law ro. A junior te hi kan rawn zui char char ang cheu khati zawng khan chutiang a nih loh chuan i thil hi a ram issue hi i khel teh ang u tih kha tawi tein kan sawi thei nia Pu Speaker ka lawm e. Letina chuan.